mitam tak chuan mun sang hi in hluite infal tak tak a omte chau hi anian ring thina building sang le lun em te hi sang tura an da lo fawa ari nuaya ve an omrenga wang khan a himbik tina ni mi alawa tunjuma po hian khopui lai li taka hmeichhe pakhat a baudan chanchin le chu hmeichhe bauna kai hnoya mun pakhat an khar mak chanchin te kan ngai thadona tianjin building chhawng som palina shandan chanchin ngai nom em mai kan ngai thadona ni video masalama te po ramchen khatin number pali number 4 an hlo tlat dan chanchin te po kan lo soi zeu to a van nei na lucky number a ve ang hian 4 hi chu van duaina number an nga ya thina le pali ti chu alam rik da nei nang emema chu wang chuan chian khen theitu number ni nan nga ya ni a thei angin number 4 hi pumpelan tum china building chen khata te po a chhawng li na hi chu an da ruaka apartment anga te po hian a chhawng li na hi an luangam lo fo china ni puithuna a thlak mai ti ngot chi ni lawa ngai bel thei turin a tak nge ya thil thleng a om ve le china tunchuma po mun fal taka mun rosan chungchang ni lovin khopui lian taka veng lai li ber maya om building sang tak takina hual vel na mun nge mai kan ngai thadona he mun po hi pon lama chang chuan mun changkang le nuam tak mit la tak maya nia ma se a chung lamai ro chuan thil makdang lam tak ngai nat om lo em maya oma he mun hi China Tianjin building ani helai munakal to te hian ton mak tak tak an nei china shiat na mak tak tak an nei chin kutvot takina khoi anga shiat na te an neya thache kwal ni om tak te hi han mu chin ramhoi chungchang fiam thuna na mang mai chin te poin helai mun hi chu an nel lo chin hle a en liam mai tum chin ma se he building a hian thilpa ngai zan lo a thlengani an ring ru deuh furani a hlo chawani satlia lawa building chhung an lu rual hian bawrak hi a in thlak danglam hlok china ni abul hnaya omte phei chuan he building chungchang hi engma an soi chuak ngam ngai lawa a chanchin soi ri ngot po hian van duaina a thlen theinia an ngai wang ani he building hi tanjian ni tin chuak chanchin bu headquarter Tianjin building ani a company lian vak lo hau point office ata nan lua nual ani kumsang kha zakwa som nga panga sakchan khani in leichung lama hian chhawng som thum pali a oma leihnuaya chhawng thum a ombok meter za som hni pariat vela sang ania square meter singli vela zawani bok abul vela building la ka po alang sar fal hle a building chhunga hian omlawa ommang lawa omlo tur thlengin a om hial zo kani chunlama chuan mi tam tak na thok turin an kala thilpa ngai lo engma omlo ma se khwa alo thima light an han on chang hian thilmak taka oma building chhawng tina en pup lai chuan chhawng kha chu a eng venga mi alawa chu chhawng som palina ani number 4 shim pumpelan tum chin kan ti kha he building a po hian rin na le ngai dan a thlak pialam thil a oman ring tlat china he building chhawng som palina hian thuruk thim tak anei an ring ru deuh china ni light in off chin ringot ani satlia lawa tuma kalan phal lo boka an khar topa tuma in an ra athiang lo a building an saklaya jang to hian soi newa om fo to a chen chuan an sakla hian chian na athleng ni nan soi china a chenin chhawng som palina hian mi tu emo athi ni in an soi chin dana chuan ni kha chu in satu te hau chu chhun ei turin an kalson veka ma se na thok tu te zinga hmeichhe pakhat chuan a zui ve lawa ama chuan an kalsan na thok tu te zinga hmeichhe om chuna nia wangin thok tu te zong chuan an sheveka angoi choi emema midanga po lawa a in la shang chin chumini po chuan an ruala chhun ei ve turin an soma ma se a hna chu zo ma a hovat angai thu soin a zui ve du talau khania heti hunla hian a chhawng som palina chu an sa zo thuak to a chung lam sakle zel na tur man ruwa eng moda khomna nan mangani ma se an na tho to vela endik na lama chuan chu hmeichhia chu a che swal pal hlau maya
an la zo fel lo lai chu adai lut pala an cement chhun thar hlima ani en mai chuan aro vek to anga ma se an chhun thar hlim ani an chhun cha awangin a thuk emema tal chhuat tuma a beina sat pau le apil thuk zela midang cha chhun ei zo an lo kir le chuan a taksa pumin a lo pil mak to ho ma angai thu a soya wang khan a ho ma ta ni turan ngai maya tu man ngai chat lo na an nei lo tu man achunga thil thleng an shelawa na an tho chhun zom le ngal char chara cement te chu an chhun bel zela an tho puinu an phum pa reng ti reng an shelo ni rei lo te nuwa a chung te mangang chuan an thona manager chu an ron bia ma se an manager po chuan engma sha ta lo nei bik lawa ama tlan bo ani chu an ring ta topa chin sha zui tur om mia lovin bo mak ma sela engma report po thelut lem lovin an en liam top mai ani hun enge mo chen chu engki ma pa nga ya a building po chu an sa zo to a kumsari chung chu a chhawng som pali na po chhawng dang ang thawa manani chhawng dang ang thawa tlo po ani boka thilpa ngai lo thlenga om ngai lo ma se thok le khata thil chu aron thleng thuta chhawng som pali na chuan na thok chin le ve chin te chuan hmeichhia o an che china hmeichhia chap thomani chap ru aru ani lawa zoite a chap fe thomani thoman shiat na lam chu ngai ven vat chin ma se engma hmuan nei ngai lawa thom chau ni lo thil dang danga po buaina a thleng chana a ma po a chapa ngai reng chemai mai theilo duran ngai elevator po chu aron nuar chanta ama in elevator chu chhawng som palina a top le ringot china abikin zana ani chhawng som palina elevator chu topa a kong khar chu a in honga ma se hallway thim takti chaulo chu tu ma hmu turanom ngai lo chu thil chu a thleng zinge me maya building management bank hial a thlenga chinfel dan an shiat big lo awang chuan ramhwai hnu chuak thei chu an som taringot maya tlem te tala omzia ane an be sei hle an mi som chuan building chu a fang kwala chhawng som palina te chu a zir chiang bika in thoina eng mo chu anei ta ma se he an thil ti hian ti ria hnekin thil chu a thleng na sa tul zoka tuna chuan thom chawani satlia to lo mi te chuan shiat na mak danglam tak an nei chanta mu theilo khoi tu te an nei china an shil fia thiam chi alo thilan mu fau bok building lian tak mitam tak na thona ania wangin ti fai ve reng anga ya chhawng tina ti fai tu shang an oma mi anom lo hnuwa ten ti fai chin ni khachu chhawng som palina ti fai tura ruat nu pakha chu ma taka kalin midang ron kal ma a hna chu zo felvat atuma chuba ka ti tur danga ne awangin mi zong aya hmaina thok chana atira chuan eng thil ma thleng lo ma se hallway kil khat ati fai tur chu chhuata chuan vap ni om takhi alo om noya mi inan zia zugna vap vel chhuata an titla ni tura angai maya ma se a han phia lai chuan thil shia chhuwa thuta nei amani khan chhawng som palina chhuwa san hnung ber tu kha ama ania kiltin mai fai takina phiat vek tia she chhuak thut a hodon kha chuan kongka te elevator te po a in lock vek tia she chiang sia mi an lut ru ani chu aring theilo anna a tho zo hnuwa po chuan thil vap ringot chuan a rel ru alu a eng vap nge ania she box si lo angaya that theingang lo wang chuan security room lam chu apan ta topa a security chiampa hne na chuan zan lam cctv footage chu en a dil ringota footage a thil lo lang chu a thil shiat ang chia ni ama chu alang hnung berania midang lang tu ma nom lo a chhuwa sana changa alu le inkara chuan chhawng som palina chuan tu ma alu le chhuwa kanom lo ani chuan vap kha ama a lo mu mai pal ani ring taringota ati fai ngei nia a shiat na po chu a shiat swala ni ringin angai to azui du talawa pa ngai takin a hna chu a thok chhun zom vele mai ma se vap chu alo om le voi khat chia ni lo ni tin mai chuan a om na nga ya chuan alo om zia ati fai zia ma se om zia a om theilo
nidanga asiat nga mi alo thomte ase chana marble do kan khongri ang deuh hi ani zan khat phei chu hmeichhia tuar che thoma she thuta che swal chan pui nga yan omani ringin lau thong le man mo tak chuan room tin chu en kwala ma se tu ma mo nei lova a omna flora chuan ama ti lau tu ma mishing dang anom lo re lau te a soineu newa om le chana angai ang bukin elevator chu achiang kwang lo le to a ama omang cha cha khan chhong som palina a topa akong khar chu aronin honga tu ma an lo om ngai si lo endik turin engineer te po an kau china ma se a chian lo na an mungai lova a chavek ma se thil thleng chin chu a top thei chuang lo chu elevator mangam to lo chu anom pha nuala zankha chu security guard pani hian thil hlau om deuh mai an tonga zandang ang thawin mi zong horem nuwa building chung chu an enfia thil fel lo eng ma mon nei lo ti chuan an duty na lama ki le tumin elevator mang chuan an chuk thla a ma se chhong som palina chuan a top le tlat an hlauril ru le a kong khar chu muang chang in a ronin honga chumdanga chuan hallway thim le ruak vek che mu tur a om thina ni a ma se tun chu ma hi chuan a danglam tlat tuemo chu alo ding reng maya hmeichhia ani asam chu asein a thur emema amai chu asam chuan a khu veka chhong som palina thim hnuaya chuan alo ding ngoi reng alu chu muang chang hian dinglam le veilama a thletona a hmel chu hmu thei lo ma se anui tlat ni a hriat na an nei man mo tak chuan kong khar chu khar le tumin an met vak vaka ma se a in khar thei lo chu tiang ania wang chuan elevator a tang chuan tlan chua step a kalmai an ril ruka elevator an chua san chia tia chuan a kong khar chun na takin a ronin khar chuaya a speed pa ngai ni lo chak tak hian hnuai lama chuk hmeichhe pakhat lo din na lai chu an hanena alo om to lo an thoveng huaya engki mapa ngai to turan ngai man mo takin step a chuan an chuka ma se a chhong som pathum na an thlen thak ma chuan phun thom an hria a an hnung lama tangin o hian an hmingin a ron kau chuta le an han hoile ta an hnunga chuan kha hmeichhia kha alo ding reng mai ani chu tuna chuan a hmai chu asamina khu to lova mela nei lo ti chiang takin an hmu thei mit nar le ka anei lova chuti chung chuan anui ti hriat na an nei tho ni chu a thom hnu hang le a taksa chuan cement ni om takhi akai khat veka ngoi rengin guard pani te chu a thir reng ringot an thil hmuina ti hlo ema wang chuan din po an ding ngil thei lova an ke te chu a zoi veka lau ememin abu in an bok wak thato pani he thil a thlen hnu phei hi chuan engkim chu a in thlak danglam hloka chhong som palina chu an soi sang ema an soi top theilo security te thil ton ang tong nia in soi po akha to kin an om renga thom mak tak tak te che thom chap thom le pen thom te an sherenga a building top chuan chi rona hloa an hna bansan pha hial an om cheu bok chhong som palina chin chung lama om te chuan ni atlak ma nge ya ho nge yan du china ni atlak to chuan elevator po chu an mangam ngai lo chhong som palina ti fai tu po chuan a omna floor chu sona dila security team po in chhong som palina chu an endik ngam to lo shim ani staff tam tak an ban ta ka wang chuan building management lam chuan enge motal ti achul ni a sha in thara nu chhuak thei bok chuan kau le a an mi som chuan zo na mak deuh mai a zota he building sakani la hian he floor a hian thi an omem ti na zot an han ngai toilet a thi an oman she si lava ani chuan che swale mo chin sha lava bau ma ke motal an omem ti na zot le a chuta chuan thil hriat chuan nei an saklaya hmeichhe thok ve om chun nabang ma turanga in soi bau zui ta dai kha an ngai to chhuaka mu ani to lo ti an che chuak le a building kha achwa san mi alo an yan ring ta ti chuan chhong som palina chu an han ching dar ta tak taka ti chuan le meichhe ruang nge mai chu an muta
mana hmeichhia bauta ngei kha ani tian she nga la pangai taka phum ni in building chu an thiang hlim le a engkim chu a thavek to tur an ngai ma se ala top lo ruangan mu atanga ni re lo te a chuan na thok pakhat khomwang chu chiang lo rai hian charania aril ru a fim lawa an zona po mu malina chhang theilo ala om reng ki chu a soinon chen mai ani chupa chu damdoina da nia chu thila thlena chang chuan a chhawng som palina chu an tiruak veka an khar hlen ta midang bula chuan man ruwa vel da khom na muna an man thu an soi china ma se mi zong chuan chan dang a oman ring vek maktak maya chhawng som palina khar ani chungchang chu adar chak emima mi zong chuan ring helin an zir chianga ti chuan chanchin hluite chu an hai chuak ta ani he building a din na hmuna hian a hma chuan damdoi in a ding china ma se damdoi in min thatak chu ni lo dam lote an enkol that lo thina wangin mi tam takan lo thi to a chu wang chuan a hmun ma shim hian an chhia kengtel ni an ngai hetiang damdoi in hmun hlui tiang renga hian building shang sakalo ni to china shang zui emo chianna a thlen zui chu atam lo hle a ma se mi tam tak ngai dana chuan in thoina emo hlan thiang hlimna an nei masa ani lo chuan chianna a thleng nge thin ti an ring nget bura man lai le zwala phei chuan he building a din na hmuna hian mi tam tak tha an nia abul luya ruangte chu an the thang mai nia soya ombok atira po building an sak zo vek nuwa pui thiamte an ron ve che a an mi ron chuan tharau lam zong takin he hmun him lo ani thu alo soi to nge a tharau swal laka inven himnan alu ka pui ber ma chuan sakei lim pahni da turin thu aron nge atira chuan an thil ti chuan na athok ve nge ya ma se aveng seng reng bik lo ania nge kumrei lo te hnuwa chuan thil mak tak a thlenga an thil hi a bo renga an zon to na hnuwa te lo omle nul china chen kha chuan sakei lim mi ta chang chuan thisin a lo luang chuak lai an hmu thu te an soi china a chelai hmu nia in soi anom chin bok ma se fin fia na a om ngai lo wangin he thil hi chu oi tu an tam shan lo baka a building din na lai hi kongpui panga a in po na lai takania hetiang hmun te hi Chinese ho chuan an lau china tharawa hi big tura ngai na an nei ani hetiang kong le kong in po na lai hi tharau kalkong Ghost Festival ni kho a tharau khovela changa mishing te khovela an ron lu na hmun ni in an ngai thil thleng neu awang hian ngai dan shang apiang tam emema pui thuna ne na ngai bel thei thil atam em bok ma se a building management lam chuan an hming chhiat na chu an du lo hlea chhawng som pali na chu a shang lawa manro da khomna na an mana wanga khar ani thuin thup moi an tum na sa ma se thu thang chu an mit zo lo chiang hle a me mia hnekin an soi war tul zo kani ole tunju matan chuan khati zong kha ani le ri phota min lo ngai thlak sak le vain ka lom emema ka video te ingai nan zong ania ka channel hi min lo la subscribe sak lawani chuan khongai take min lo subscribe sak vela ti chuan video lo chhuak le zel tur te po min lo ngai chan sak zel don nia